Mapui hardware dawrah hian insa tur te tan bungrua chi hrang hrang a kim hle a insa tur ini chuan i duh a kim vek dawn ani tin an zuar tlawm hle bawk lo leng lut la i inchhir lo ang Mapui hardware lawngtlai Chanmari near Khuma Gas Agency phone number 8730969614. Chỉ bị gấp ule vật mình hi ti zorom hora ania LDC noya hian horticulture department a district horticulture officer in ko thume ka hai kan the thewin kan ma to da hian sarkar kallai mizoram sarkar kallai hian zu zor le zor lo chung changa ngai dan lak khom mek ania hemi chung changa hian mi mal taka han ngai dan han sai tlang roi hi nom lo na chin te po ma ama ro chu opinion poll an yang in ka ngai dan le ka ton the ta tanga penge ke mai lo experience to te seilan thai ka hia nia kan the thogin zu hian mi mal nun ba ka chung kwa te khotlanga te le ko thana te hong thalo tak tak na sa takin ania henga hian ke ma nge po hian kum som chuang experience te lo nei to in zu hi fak moi na lam pakhat ma hi chualo ka thang hian chualo city hi ka du dan ania ama ro chu mi mal ngai dan hi ram ngai dan te ani lo wan to na hian ka ngai dan tlang takin soila number 1 a chuan zu zor hi englai mai ka support lo a chu ka soidan ka ngai dan ania ama ro chu sarkarin kal tlang pui atum nge tum lo ti a hian chuan hei chuan va sei phak lo thil ani wangin le thunei tu te anuma hemi chung changa hian an ngai dan hi chu sarkarin thutlo na chu ipuin kan pom thiam po thain ka ria ka zu zor hi kan lo ti tlang don te alo ni chuan ram dang zu choi la hi tha khat lo wa hai be culture pan kan nei kan ne sa kho tu ma kan pi le kan pu te na nu zuin mi nam an nia henga hian ke ma ni local ina kan nei hemi choi vul le hi chu tha chu tina chin ma se ni tina ka soi tawng khan hong thalo tam zo hi an ni wang hian ka support lo ba ra chu sarkar na kal tlang pui don chuan kan ramin hei zu chirang rang zu fang te zu pui te arak zu te hen kan nei kut zu quality hi a ti thapna le upgrade hi chu kalpui se tha chu khatia ama ro chu nia soi ta kan khan zu zor lo hi chu ke ma mi mal do thu sam chu ani khat chin kha zu chong chang chu ni se do tok me ang tin thalai tin na ka pui do pakhat hi om ve a thalai te u thatlai chen le la la pong vrio lai hlim ro tin bible a thur hil tu a kan mo ni ke hi mani to ka chak intibating kania ama ro chu wang lai nun kan han that lo van tu na hi tak sa lama te har san te tam tak ania som chu nar thalo in kan kola ama ro chu Parkinson na zo alo ni wangin tu an treatment kal lai be kania thalai ten kan nun kan ulok lo chuan kan generation hian kan nun kan ulok lo chuan kan tu le kan fa te zoram mai ni lo kan nam thinga hong thei thil ani wang hian ril ru fim kan pot lai hian kan kong zo lai hi chhut muna kong kan zo dik lo nia kan in thriat chuan nung lam arang theng ber khoi khira
pathian ne na ni tin hun man hi atu om lo thalai ve he lim taka mitam tak zai pola te lim taka pathian non fakan choi moya hun mang tu te heng ho tluka mu nom ti hi ka nei tam lo e ma chu wang chuan mi ring hi la lei su pathian te lo chuan hlutna kan hlutna hi ane em kan hlutna hi kan riat che pathian ne kan hun kan man lo chuan mi ring hian hlutna te chiap kan nei lo ne chuwa chuan dali pathian ne na hun ni kan man na hian pathian ne ni tel thei se ni in tung chok lal pan min ngai to sole thin tia hlak pu phla kan ngai thak te lang khan kan ma mo he kho velina pek thei lo tam takhi pathian na thong chuan a thei ni ti hi i tharango tin thalai te ne na hian kan cha le du pakhat chu he kho vel thil chuak atang hian chol na hi zong lo turin ka cha du chu ro ki na ni lo wa rei lo te ta na chol na ania chol na tuan tling a lei suan ke ma so nang ni thorim le pur zong zo tu kan he lo ko ke ma ka chol ti ro chu a ti hi chol na tur hun dik ta ni la lei suan chol thei tur kan ni bo se tho mo ka lo me